Part 4 tawp lamah khan Absolute Domain tih hmunah Matiani khan Flame Dragon a ko chhuak a ni. An base lam pawn Forbidden Ruins power chak zet a hma aia chak zawk lo chhuak chu an lo hre thei. An camp dang pawh Ancient God Charge Soldier te chuan an lo bei nasa hle. An ni pawn an theihtawp chhuahin an lo bei let ve zel a. An chan a che tan ta tihah Mawli lo lang ve chiahin Soldier pathum chu hnehsawh zet hian a rawn dah tha nghal. Yaya pawh a rawn tlan phei ve vat a, mahse tlangkang chu a rawn chhuak thut. Kau an lo lang ve nghal chiahin a hunah tak Yaya chu rawn chhan. Chu tlangkang chuan Jinnan khawchhung pawh tuam chhuak nasa tawh hle. Engvanga tlangkang chu lo chhuak thut nge nih tumaiin an la hre lem lo. An hnuai lamah Flame Dragon chuan Linkhi te chu rawn pan. EU control na soul contract pawh tawp ve nghal chat a, thunun theih a ni ta hauh lo. Tichuan a flame a rawn phuh chhuak pawp chu EU kha a lo indawh hmak. Nightmare chhung lamah pawh EU chuan a clone pakhat a chan chiah a ni tih a lo hre thei. Mahse Wan-a hnenah a thil tum chu a hlawhtlin mek thu leh Linkhi bakah midang zawng zawng pawh Jinnan-a an thih vek tur thu chu a rawn hrilh. Chutah Wan chuan a vai zung zung a, a hliam nual mai. Chiang lutukin a khik leh sak a, I ua blade pawh a hmet darh vek. Ani pawn, Mister Wan, i lo chak hle mai a, nang dah tha tur che hian ka main body a lo ngai a nih hi mawle, a rawn ti. Wan pawn, I trick chhete hi tah hian a tawp tawh ang tih leh a technique rawn hman chu rual. Chu chuan i u a slash nghal pawp a, a ni pawh boral zui nghal. Mahse real body dik tak chuan a clone chu gift chi khat ve mai nih thu leh a tih khawtlai duh vang mai a rawn tir nih thu chu a lo hrilh. Tichuan a plan a hlawhtling chho tawh bawk nen chhiatna chu tih tawp theih a nih loh thu chu a rawn hrilh bawk a ni. Hetih lai hian Linkhi te pawh Dragon chuan a lo um nasa mai. An lo bum ve thei zel a. An thlawh luhna tur kaw zim tak a hmuh chuan Bailey chuan a one big pack chu a ip bo vek a, ip rei pawh harsa ti hle. Mahse a hunah tak an chhuak leh thei. A one big pack pawh a ngai ang chiain a rawn let leh. An tan nuih chiamna hun a awm chuang lo. Dragon chuan a rawn hnaih leh nghal vat. Linkhi pawh bag pakhat hian an hma zawn hla ve taka chhuahna a awm thu chu a rawn hrilh. Chutih lai chuan Dragon pawn a rawn phuh puak pawp pawp a. An lo bumna lamah Senzau ni khaw hre lova awm chuan thlah palh tlat mai. Mahse rang takin Bailin a lo man chat a. Linkhi pawn ani chu a lo man ve hman. An inpawt chho chiah chu Dragon pawn Senzau a rawn hap teuh ther ther hle. A flame in a phuh leh pawp a. Baili sam pawh a kir vek tawh. Chhuahna pawn hnaih tawh hle. Mahse Linkhi chuan Dragon chu engtin emaw taka an ti lo nih chuan tha dawnin a hre lo. Chuvangin a Starlight Dancer kha a rawn hmang vat a, hun chu a ti ding ta chat mai. Bailey te erawh chhuahna lampang pan tir leh vatin Mumu kha ko chhuak phawt. Ani pawn a tlir nghal pawp pawp a. Chutih lai chuan Linkhi pawn Soul Waving Spider tih kha a power hman tir turin a lo ti. Ani pawn a lo hman tir vat a. Tichuan Linkhi tan chet lak a awlsam leh sawt tawh. Mahse chu chuan ability pe mahse mental power zawi zawiin a drain sak zel a ni. Merlin pawn Chuvangin a rang thiang ber ai thlah leh vat a ngai a ni, a rawn ti. Lo bum pahin Linkhi pawn an Jinnan khaw chhungah chuan civil mi tam tak an la awm bawk nen chu dragon chhuahpui chu tha a tih loh thu rawn sawi ve vatin a bei pah zel. Mumu pawh summon leh vatin ani pawn lungtum lian lutuk hi a rawn kap bung hmawk a. Chu chu Linkhi pawn webs hmang a lo phuar bet hmakin Merlin-a hnenah Dimension Gate a mamawh thu chu a hrilh. Ani pawn i tum chu ka hrethiam thei mai rawn ti sukin Dimension thuah thum hi a rawn ti chhuak nghal. Chung chu time loop ang a nih bakah ta tanga lut tawh reng reng chuan speed a in up vak zel a ni. Chu chu Linkhi duh dan tak pawh ni ve chiahin. Khawmuang loin lungtum chu a thlawh lut pawp a, a speed pawh a in up nghal zung zung. Chutianga second nga chhung vel a awm hnuah lungtum speed chuan a mai lo ta hle. A thachak zawng pawh 37 point billion joules lai a ni tawh. Chu chuan Flame Art Dragon chu rawn deng pawp a, hmuh zui tur a awm ta lo. Lin khi pawh mental power a chau tan hle. A rang thiang ber a chhuak turin Merlin pawn a rawn ti. Mahse thui a thleng hman lo. A tla tur chu Bailey chuan a lo chhan hman hlauh. A lo let leh chu Lin khi pawn mak a ti ve det. Bailey chuan ka thiante tumah ka kalsan dawn lo a lo ti bawrh bawrh. Lin khi pawn lawmthu a hrilh ve sap a, chhuahna lampang an pan leh nghal. Mahse Flame Art Dragon pawh kha lo la thi hauh lo. An hnungah a rawn um zui ve zel a. Thawk leh khatah a rawn inkhawh chhuak zawk mai. Rang taka Lin khin Bailey te nam sawn vatin Ani chu dragon chuan sang takah a thlawh chhoh pui nghal vang vang. Ani pawh la inham tang ve thei tawk a. Merlin chuan a mental power a hniam tawh thu leh midang puihna dawng thei dinhmuna din tawh loh thu chu a lo hrilh. A hma daih an dahna hmun dimension chi khat chhunga dah theih thu leh chu hmunah chuan a him tur thu pawh rawn sawi leh. Mahse Lin khi chuan a lo duh hauh lo. A chhan chu chu dragon vangin chhiatna rapthlak zet a thleng thei dawn tlat a ni. Chutah mipui sawi lo tu maiin na an tuar tawh tur a ni lo. He thil hi ka tih boral hmak a, Siriam aia chak zawk ka thleng ngei ngei tur a ni, tiin Nix-i hming chu a rawn lam chhuak vak. Nix pawh Gods thuam famkim nen a lo lang. Thanatos, ka fapa, heta hi ka awm reng e a rawn ti. Space-ah Linkhi pawh a lo lang. Gods kut hian a rawn hup nghal chat a. Nix power zawng zawng chu amah ah a indah lut nghal vek. A form chu a mawi mai bakah a chak dawn tih pawh hai rual a ni lo. A hnungah chuan Nix pawh a rawn lang, Flame a dragon chak zet chuan hmachhawn ran a. Ani pawn a rawn pan nghal chat. A rualin Nix leh Linkhi te chuan i hremna tawh tur hi lo pawm rawh. Chuan ka hmaah i thingthi bawk tur a ni an lo ti rual sak a. Chu dragon in a rawn hnaih chiah chu a phu hlip tam tak a ṭil nghal sung sung thei. Lei lama awm te pawn van lampang chun lo thlir ṭhap a, an hawi sawn tawh eih lo. Chutah Nix chuan, Ka fapa, he night sky hnuaia thil eng pawh thunun dan ka hrilh dawn che a ni, a tih lai chuan Linkhi pawn dragon chu a bei ṭan. Slash naran hmangin a vai zung zung a, na tak takin a hliam teuh tawh. Mahse chu dragon chuan engah vak a lo ngai bik lo. A rawn bei ve leh nghal chat a, a tawpah flame in a phuh leh nghek. Linkhi pawh engtin mah a awm bik lo. Chutah Nix bawk chuan, Ka fapa, van boruak hi arsi tam takin a khat vek a, an de thawm thangkhawk vel chu i hre thei tiraw? A chhan chuan lo nghah vang che a ni, a rawn ti sap. Linkhi pawn a blade technique thlak ve zeuhin Dragon chu a pan. Chiang zet mai hian a chhun pawp a, a chungah chuan a ding deuh vang vang. Chutah, Hei hi Fall of Thousand Stars a ni, a ti ve sap a. A sawi rual deuh thawin star tam tak hian Dragon chun rawn deng ta thuai thuai mai. Chu chauh A la ni hauh lo. Star formation chi khat hian dragon chun rawn hung hmak a. Linkhi pawn a blade lo lek ve vatin Nyx nen Night Lord Judgement tih chun rawn hmang ve nghal. Star tam tak chu sword bawn zetah a rawn insiam leh hmak a. Chu chuan Flame Art Dragon rawn khawh tlang zawkin eng anga chak pawh ni mahse a tan dam chhuah ngaihna a awm ta lo. Nix chuan, Bawiha, i thiante sawnpui an la ngai a ni, tiin a rawn hrilh. Linkhi chuan chu chu kut a dah tawh turin a lo ti. Star tam tak hi a sawm khawm leh teuh a. Engtikah emaw in zavaiin ka la dah tha vek ang cheu ka ti a ni lawm mi? ti leh sakin. Star tam tak hi Ancient God Church ho lamah a rawn tir thla ta rup mai. Chu chuan an ni chu a rawn deng nghal pawp pawp a. Anmahni chauh a target tir avangin a thiante tan erawh buaina tur a awm lo. Ancient God Church ho erawh an hek hiau hiau hle. An tan lo bum thei emaw, lo beih let theih ni hek lo, kar lovah an thi fai ta vek a ni. Tichuan One pawh Nightmare chhung ata chu a lo harh chhuak ve chiah a, van lama arsi eng mawi tak chu a thlir vang vang. Hetih lai hian Asylum of Gods lamah Merlin chuan a hma khan i God's power a hman theih thu kha i hrilh a ni lawm mi? tiin Nyx chu a rawn bia. Ani pawn he nau hi mi ngainat awm tak a ni. A hmain ka God's power a hman theih thu hrilh mai la min ngaihtuah avangin a hmang duh miah lo a rawn ti ve sap. A chhan chu khatih lai khan a healing progress in 80% a la thlen loh vang a ni deuh ber. Mahse Merlin chuan a tan engtiang a rei ngei Saul i then hran dawn le? Kha vang khan Gods te hrem nai tawh theih bakah i thih phah hial thei bawk a ni a lo ti ve leh thung. Nyx erawh chuan Lord Merlin I hre dik lo hret a ni. He khawvela nu zawng zawngin an fate tana thil tha an tihsak ang bawkin Linkhi tan hian vawi sang tam tak tih ngai pawh ni se ka ti dawn a ni, a lo ti sap mai. Tichuan Goddess of Night Nyx chanchin tlem kan en leh lawk ang. Kum sang tam tak liam ta khan khawvel chuan Goddess of Night chu nupa ngai ve mai ni lo tih an hre lo. Pathian te indona rapthlak zet a thlen tum a hnehtu la tawng lo nih zia te pawh an hre hek lo. Amah chu Nyx, Goddess of Night ngei mai chu a ni. Siam a ni atang phatin thil nung tawh phawt chuan amah chu hlauin an khur zawih zawih thin. Tun tumah pawh hian monster tam tak nen an inhmachhawn. Hmanhmawh lo zetin Nyx pawh a rawn tum thla zal zal a. Lei a rah rual chiah chuan monster thenkhat chu leng lawpin an boral zui nghal. An zinga an leader deuh ber erawh lo insang mar teuhin Nyx chu a rawn pan ve thung. Ani pawn muang changin a lo pan them them a, a rawn zuan chiah chu lo slash zung zungin a chhipah tak a sawt chu a phum leh hmak. Tichuan kar lovah chu monster pawh a boral zui nghal. Chuan mihringte hian hun rei tak atangin arsi leh van boruak zau tak hi mak ti takin an lo thlir thin. Ta tang chuan thawnthu bakah hriat reng tur thil tam tak an lo hnutchhiah tawh bawk thin. Zan thuneitu Goddess of Night Nyx hmel hmang leh a lan dan te pawh hriat chhuah tumin an lo bei nasa thei hle. Mahse Goddess of Night chuan vana arsi tam tak phe sep sep te bak chhanna a lo pe ngai lo. Chutiang chuan vawi sang tam tak inlar lovin a lo chhang let zel thin a ni. A hnu chuan Linkhi pawh lei lamah a rawn tum thla. A soul power leh a mental power pawh law tawh hle. A tlu tur chu Nyx chuan lo dawm vatin a limit a pelh tawh avangin chawl hahdam tawh tur chuan a rawn ti. Linkhi erawh chuan midangte ka chhan a ngai a ni. Lo ti tawk tawk mahse a chakna chuan a tlin tawh bik lo. Nyx chuan midangin an lo zawn mek thu chu hrilh leh vatin Amah pawh bo zui nghal. Hawng te pawn an lo zawng ve mek a, kar lovah Linkhi chu an lo zawng hmu. Wana hnenah report pe nghal zung zungin Linkhi an hmuh thu leh a la dam thu chu an hrilh. A thiante pawn an piah lawk a Flame-a dragon ruang chu an hmu. Report an pek leh lai chuan Wana assistant pa pawn Ancient God Charge ho chu an thih vek tawh thu leh mipuite pawh an him tawh thu chu a rawn hrilh. Mahse Senzau leh Bailey te chuan la zawng hmu lo thung. Chuvangin Wan chuan Hong chuan mahni zawng a lo hruai haw leh ngei turin a ti ni. Tichuan midang ten Lin khi an haw pui hnuah Wang pawn Absolute Art Domain lam chu a pan ve nghal chat. A chhung lamah chuan Bailey pawn Senzau a lo chhuahpui ve mek a. An thlawh theihna ber sawt erawh a hma ang khan a thlawk chak thei tawh hauh lo. Mahse chhuahna lampang an hnaih tawh tho bawk nen an hmanhmawh duh ta lem lo. Chutih lai chuan Hong kha a rawn lang thut a, Bailey a lo inring hle. Mahse an instructor hawng a ni tih a hriat vel leh a lawm kher mai. Ani pawn an chhuah vat a ngaihthu chu a rawn hrilh zung zung a, chhuahna lampang pan leh nghal zatin Bailey te pahnih chu a fak pah mawlh mawlh. Chutih lai chuan Senzau pawh a lo harh tan. Chiang lo ruai hian Hawnga thusawi te chu a hre thei. A mitthla ah chuan thil tam tak an lo lang zut zut a. A thiante nen hlim taka an thukhawm lai te pawh a hmu. An zinga li chi a awm ve lo chu enge a chhan a zawt vat a. Nichin lawk pawh khan a awm ve reng a ni lawm mi? a rawn ti. Mahse a thiante chuan an chhang thei hauh lo. Chutah a ngaihtuahna ta chu a lo harh chhuak ve chiah a, bei an tawk zui nghal ta chat mai. Hawng chuan an pahnihin a lo chhan vat. A lo beitupa pawh Matiani kha a lo ni. Ani hian lung chu a duh ang angin ralthuam atan a hmang thei. Chutah a rawn bei nghal zat a. Senjau pawn a void hmangin a lo ti puak pawp. A tla tur hawngan a lo chhan laiin Bailey chuan Matiani a lo hmachhawn ve thung. Hneh erawh a hneh lo hle. Mahse Forbidden Ruins item chi khat hmangin a phuar bet ve hman tho. Hawng pawn an pahnih chuan lo pu phei leh lawpin a chhuahpui vat tur thu pawh a hrilh. Mahse Matiani khan a rawn bei leh chat a, a thlen hlatpui thei ta chuang lo. Matiani pawn an tan tlanchhiatna awm loh thu rawn sawi pahin hawng a rawn tauh nghek a, a dim lo kher mai. Senzau pawn a theih tawp a nain a rawn hnek ve bur. Mahse a chau bawk nen. A tlin rei ta bik lo. Matiani chuan dim bak sak lovin kut a rawn thlak zui nghek a, a kut thlak chu a nain a rang bawk nen Senzau atan lo indanna hman a awm mawlh lo. Tlawm lo turin fuih erawh a infuih nasa hle. Chutah Hawng pawn a rawn vai pawp a, a naute chu hruai chhuah ngei tur thu a rawn sawi zo hman chiah tihah Matiani bawk chuan a rawn bei leh chat. Ta tanga chhuah tir emaw an nunna pawh zuah a tum loh thu rawn sawi ve vakin Hawng lo tlan phei chu a lo hlap nghek. A medal pawh tla ri keuh a, chu chu boral ta zau a medal ang chiah kha a ni. Matiani pawn a hming rawn chhal lawng lawngin a lo hlap leh nghek. Chutah he rama king awm chhun chu keimah chauh ka ni tih leh hawng chhun pawp chu rual leh nghal. An hnuaia sen zau lo mu pawn hawnga thisen lo far zawih zawih chu a lo hmu. Ani pawn a theih tawp chhuain a lo dang ve leh thei hram. A hliam pawn a mai lo hle tih a hriat theih. Matiani lah chuan a naute thilai chu lo en tur a rawn ti hmakin Senzaute lam chu a pan them them. Hawng chuan chu chu thlen tir a tum bik hauh lo. Harsa ti takin a rawn tal chhuak ve vat a. A pan leh nghal chat. Matiani lo awm sawn ve zeuhin Hawnga medal pawh a per chho lawp. Chu chu a beiseina awm chhun a nih avangin ani pawn a um zui ve nghal. Bailey te hnenah chu hmun chhuah san vat a, amah chu kalsan mai tur chuan thu chu a rawn pe. An thuvawn pawh a rawn cham chhuak sak a, midangte tana nun hlan chu a hreh mawlh lo. Mahse a medal a ban dawn chiah tihah Senzau chuan lo ban khalh chatin a thuchham tawp lampang chu a rawn chham ve sak a. Medal a Forbidden Ruins power chak zet chu a taksa ah a chiu lut ta hmiah mai. Chu chuan Hong leh Bailey te chu a thawng tak zet. A chhan pawh chu power hman chu thihna a ni tih an hre ve tlat a ni. Hong pawn a thupek a zawm lo vangin Senzau a lo hau nasa hle. Mahse ani chuan instructor tha tak i ni tih ka hria a ni. Chuvangin i thih ka rem ti lo, a lo ti hmak a. Forbidden Ruins power chak zet pawn a taksa chu rawn fan chhuak zel. Chutah vawiin atangin tumah an thi tawh tur a ni lo rawn ti leh sakin pool rem atangin kar lovah river remah chuan a chho leh dawr mai. Bailia zungbun hmangin blade bawn zet a la chhuak leh hmak a, a Forbidden Ruins power thar pawh rawn activate nghal chat. Matianin River rem pawh ni mahla king lakah chuan engmah i ni dawn chuang lo a lo ti hman tawk tihah lei nawr nan a rawn hmang sak a. Nang ve hi eng king mah i ni lo tih pahin a hnek leh nghal siah siah mai. A duh tawk hnu chuan a blade ban leh lawkin A void hmangin Bailey te pawh a chhuah tir vat a, an chhuak chiah tihah Matiani pawn a rawn bei zui nghal chat. Senzau pawh a tal chhuak rang leh hle. A limit hmangin Matiani pawn a rawn pan leh nghal chat a, mahse Senzau chu a hneh tawh hauh lo. Ani pawn chiang lutukin vawi thum a rawn pe leh sak. A dawng hnem tawh chung pawn Matiani lo la tang thei fu in a rawn bei let buan buan a. Chhun a tum erawh Senzau a tal chhuak ve vat. Ta tang chuan a lo beihna apiang chu a lo dang thei vek a, chiang lutukin a pe leh sak tawh. Chutah tun atan chuan a tawk rih viau a ni, rawn ti leh sakin a full power a rawn hmang ta hmiah mai. Matiani pawn nang pawh i thi ve dawn tho, chak zawk kan awm dawn chuang lo tiin a rawn pan. Senzau erawh chuan chu chu a pawimawh vak lo, thah che hi ka tan chuan a tawk viau a ni a lo ti sak a, a vai nghal thuai mai. Matiani lo indang ve bawk mahse awmzia a awm tawh meuh lo. A lo indanna darh vek khawpin Senzau chuan a rawn slash tlang pawp a, a force pawh a pui rem rem hle. A hnu chuan Matiani za lo zet a rawn nui sukin a na ve hle mai a, ka kawnga chin hnuai lampang engmah ka feel thei tawh miah lo a rawn ti. Tichuan a kawnga chin hnuai lampang chu a lo bung hmawk a, a boral zui ta a ni. Senzau pawh Forbidden Ruins Power a tham ral nghal vek a, a taksa ah pawh effect a rawn lang tan. Mahse chau taka hma lam chu pan zelin chhuahna lampang chu a thlir vang vang mai. Hetih lai hian chung lamah lei chu a rawn nghing deuh dawt a, chhiatna a lo thleng leh ang tih chuan hlau tak zet. Mahse Wan chuan engkim chu a tawp tawh thu leh Senzau chu zawng nasa hle mahse sul hnu hmuh tur a awm loh thu chu a lo sawi ve sap. A chhan pawh Absolute Art Domain chhung chu lei chhungril na ran a ni lo tlat a ni. Tichuan Senzau pawh lo thu zawi hnawkin a tan hma lam pan chu thil harsa tak a ni tawh. Bakah taksa chuan Forbidden Ruins Power kha zo lovin a tham ral tan mek a, ani pawn a hun tawp a hnaih tan tih a hai bik lo. Mahse a hmelah chuan inchhirna leh thihhlauhna hmuh tur a awm tawh lo thung. A chunga thil lo thleng tur chu a nghak tawp a, a mitthla ah chuan hlim taka thla an lak ho lai te kha a hmu. Thih hnupiah lampangah pawh a thian a lo chan tawh te zawng zawngin an lo hmuak lai pawh a hmu thei. Tichuan a tawp nan vawi khat a rawn snap ri leh keuh a, a thiante leh a unaupa Ligia hnenah chuan thlamuang takin a chawl ve dawn ta a ni. Pawn lamah lei pawh a rawn nghing leh dawt a, an thian tha takin pial ral a pansan ta ni tih tumahin an hai lo. Bak te pawn Senzau chu an sun ve ni tih hria takin an thlawk kual sap sap a, insum harsa an ti ngei mai. Linkhi pawh la harh chhuak chiah lo mahse a rawn inhnit deuh feih a, part five chu a tawp leh ta a ni.